PASALTHA HANGLIANA Bung thumna Ziaktu Siama Renthlei Annaw te ho chuan usuak lian in ngai dan chu kan ngai dan ani ve tho mai in tel lova mual zen kholoi lu le ai chuan kan PASALTHA kalta te zinga hian min zal ve zawk mai ro an ron ti ve tamaya valu pa te chuan tuma han kir lo don se ni chi a resi lo kir don se hangliana tel lo chuan an lal sul tak ro rel na hnuaya bok an om le ngei don sia ril ru phir tak le ngai tuana buai tak chung chuan an hoi tamaya chuta PASALTHA hangliana chu PASALTHA tong kam le ophoi dik takaron tong chuakin ole kabulai nom vekanga mual zen khosiam thaturin ma kan lang kan laka fin rol chua in tumani vai chuan zangai na tel hau lovin kan that nga lang cheu tuna hian khoi khuwa ma kan kai lowang heta tangani khat kala son mun manuam le ria buk sual narem chang taka oma chuta chuan thatakin ria buk kan sualanga chuta tang chuan ngai tuana thar kan nei le mana voin chu chome dam nan le ha chol nan kan manganga naktu ka helai muna tang hian kan chuakang ti in thutluk na asiam ta mi maya annu le pa te le athien te ho po chuan tha antikher mai valupa ralzi nga te po apom hlei an ron ni a valupa ko ruma chuan zinga thate ai no mani chuan lurualin phei kan khai tlang le theido ne aphurom hle mai chung kwa kalan ni ve si lova in chung te ngai tu le in chung ten an ngai tu don chewa wangin in ril ru ero a phir du viu don ani hi aron ti a ralzi nga chuan ni e ruma chu chu ka ngai tu a thleng vek to lom mual zen khuwa siam thanna tur ani don phot chuan kan chung te point lo tur veriang miang eng ki man riat ve huna chuan an lom viu zawk tura ngai phot teang aron ti ve char boka thin rimin in ma chhon zo chi ti lo chuan tum thum hun le lung rualin an om tlang ta a zanria chome tur te zongin buk te chu an han khor bel le ang lop boka zanria chome ata na anzon tumbu le barra tlema zong te chu an siama ma se PASALTHA hangliana chuan nu le pa te anom ve si nen chome holam lutuk han hluingot chu a re deuh to a daileng tura in soin silaya aka sakhi nu thar deuh chu mu in chak tak hian a chui zuya sakhi chuan a thom lo reve bok ma se hangliana chuan chak fe hian a zui ta a leipui fing don la ya hla a chuan sakhi tlan lai chu akab let hlol maya a sakhi ka chu po thlathuwa in a chinglet vela alom kher mai chuta anung lama othian ri a riat vele chuan asilai paile chempui phor churualin a hoilet ngal zoka sangku nga chu aron nui khi hui maya hanglian zuru ki vashom vemole sakhiram tlalai vak ringot maya khatiangin sanuan chui ngai leinem thomi dim lo ro puisi ti in aron po thuaya hanglian chu in thladul vatin khaya urang ngoi renga miron zui chule itimak thei e mai o ti in alo nui zui ve a sanga chuan isakhi ka chu amita delem ni nge amu thei lo zawk cho ti in aron fiam zui le ngala hangliana chuan mai thina che min mu thei atlan chena na min mu lo se ading rengang chumo ti in ti takmel takhian alo changa sanga chuan nia ke ain sakhi mi chu fing zo ka nei chu ke chuan thing bul trol emo ati chi chu hangliana chuan lo tong khalin kha nang pute khai tile rangku nga da rahlan chu arwala rangku nga chuan iput zongina fulovang khuwa nuk chol lam to sia kan nauten sakhiram tlai moti in an lo kap zui rewang che aron ti zui shama chen tha chung chuan buk lam chu an pan zui le ta ranga le hanglianan sakhi an ron pusen thang chu an lo lom hle maya an lo phul lut mai rangka pale ro hlir ate u naw chuan lo hlan thua in u rang
daileng turakal ka hriat to chuan in la hlotling ber omasin tu ka zo nge ni ta le lo ti zui thua in sang ka pa chu alom hle maya sang ku nga chuan hei kan thian pa hanga ka hiania a daileng a thu kha sakhi hian mi hring ani ti hre hek lo thingbule moti in no nan te aron man ta ka chuan alo kap tangot mai mole ani ang te chu ni ve ila kan kai ho treu theyang chu tia fiam thu ne na ron bel lakin an nui tha hloma an hlim tlang kher mai valu paral zinga naw te ho po chuan in tharun tum hran lovin an zinga mi ang main an khosa to a hangliana ho po in an en sang to hran lo sakhi te chu pu hovin mei enga chuan an rilat lata an nu le pa te nau pangchen chuan an ngak lelin an vil thap hlom mai a chek te siamin chang el na an pha luisom la ya chuan kilin puar el eu chuan an eita hloma a ko chung sanem lai deuh le a thin te chu an nu le pa tlema kum chhir tam to deuh te chu an pe a an puar tlang na ro e puar tlak vai bel te zuk pa le mei pui thing te fom pa chuan buk le a che vela an khosanak naka anei noi le saru kol te chu sapuin aron be sei thula buka tanga la dewa da in beng to ya tan an ti a an man ruwa te chul nu min mei pui kianga chuan an thu chol hloma atuk lam an khosak dan tur te an kal dan tur te le an pan tur ram te chu soi hovin an ti ti hloma pasal tha rang ku chuan hanglian mualzen lal hian amitir te an kir mai lo chuan lamkal tirin min ron thli thlai thuai don ania tuna chuan leido nei ang maya khosak kan ngai don ta ani mele aron ti chuara zuya point ni ko hang roman na fel fai deuh chu ne ngai ani kanin ralrin ma a min ron thon lau chuan chan cheve thei kan nitlat kan laka zangai na chete man nei don hau lo ania aron ti ve thuai boka pasal tha hangliana chu upa berani hau lo ma se valu pa chena anron ani zel thung mualzen kho chung lamero lungmuangin an la oma an pasal thatir te chu zan ni zan thum po lo thang se thil om taka nga in an ron kir le hun tur chu thlamuang takin an lo nga ka pasal thakal te chu juk chal keu turin an chuak ti in an soi tlang thang maya zanria bu fai po an keng nual ani kha an thil tuma lo hlotling po ni se ramwak zuin hun engemaw chen chu an thang an ring hrim hrimani pasal tha hangliana chuan ni phim khur chu kan ngai khopang ma se chu ti maya an ron lan karing ri lo ngai thatna ne ro zan lama po kan in men chok ve hrim don ania ti in rem te chu an ruata valu paral zinga chuan keima kameng ma saberang khuan ma saber om vela min ron thlau don nia aron ti thua ya ma se pasal tha rang ku nga chuan phal lovin khaya ural jing mai maya ke ni nau pang kan omalom nang ni zong han mu hadam ro khai ke in me kalo vilange ti in aron nial thua ya ral jing a chuan ni in tan po mutuya har pha theya in laka kanrin om zia le kanril rudik tak anga kan om zia te hi lan chuatir vak ngai na la om heklo aron ti chara hangliana chuan khai ural jing kan ring hlel ran hau lo chewnia ka thian te hi tlom ngai na hlir hian an khata mizo tlom ngai na le dik na hi fampui thakan tum ni ber hian ka hria thlan ti muanga sino aron ti zui ve boka rangku nga chulo nui vurin hanglian chutin min poi fa kur thin te su in so yang hian ka om phale thin si lo min ti mol pho mai ni ti in hlim takin an ti a valu paral zinga le anaw te chuan hanglian te thian ho tlom ngai na te fiam thu ne na an hlim na te chu makan ti a an zinga om an phal sak chu an in chhir lovin an lom em zo kani zan chu lo rei zelin amutur ang te chumu in buk chunga an lut ta hloma pasal tha rangku nga le hangliana chuan meyan vila an ti dun sap reng boka eng tak soyang mole
zan review nu chuan sang ku ngan hang lian chu mutura ati lu itlata wang chuan she tak chung chuan zan lai vela amut san ve ta boka sang ku nga chu an thian hova a phan chang le huai sen takania rem ruat na le ruam man na tha siam thiam ve vak lo ma se ama ma zona hian a huai sen ve hle ringot maya hang lian na ruam man na nuaya erawh chuan atangka in sul sutu ani fo reng bokani zan lai lo pel chovin zan lam savale zan lama chozong thin te po man hlel takin an tlachuak boka chuti lai chuan chulai ngo chung ro rel tu beng to ya po aom na puk him takatang chuan ron tlachuakin aron zimar uana arila tram ti hria takhian akam vel te chu ale sei takle siam thap tu mai chuan alia kwal lup mai boka thlapo atia ve ni to in khothlang lama chuan a eng nim rui maya ngokara chuan a eng zung te chu aron tlang phuar mai boka he zan hi a nim dul rui maya beng to ya tan po chozon nan du thu sam ani viau mai atom na puk tuala chuan beng to ya chuan a nar len vutin a chozon na lam tur le aram chuan a mun lam tur te chu a nar fing tak mang chuan a zong ruai maya ati than le alo ti fo to ani awang chuan sang lian te sanoi pai rim le mi ruang rim tlem te chu hria in a om na lam chu a pan sual lo kher mai le pasal tha rang ku nga chu buk tuala vei thau thavin a benga chirana meipui te chu chom nung rengin pasal tha hang lian a po a khat tok hian aron tho chu reng boka pasal tha phan chang tak la ni viau lo ma se an chezia le an ngai tu ana an ngir phung hrim chu a fu fel hle maya valu pa te po chuan makanti in hemi ta thian thum hi chu khuanu hual bik le khuawang hual lai an ni an rin thu te hial an soi fo thina ani na chen po a omani ma na an che a fel thar reng mai beng to ya po in chui fu in tivia vin naw rual lo fing ve la tang chuan a nar aron len vuta mi hring rim le mei rim te po chu aron thrang kher mai phim khur tak le phur tak chungin aril tram pumri roi nang fak tur chuan aron nai zela aram wal chu nga nge hezanria akil thei tur chu alom ru ve fu ang chu sang ku nga chu mei pui kianga chuan thu in silai puak sat luk zeta zen tang tha chu abula atung ral maya achem pui man thiam hriam tlevur mai le thaplur khopa ata thar chu ahum ran mai boka engpo thleng se ma chon tur hian a in pe at reng mai ani khuan masa rin hun om vela chuan ngai that lo na nei in engemaw hian amol tlat mai a hlau wang ni hau lo hian a mul thi te chu ading ar maya achem pui chu hun nget salin amit le beng te chu a chizui sha a hang lian a po engemaw mol tu anei awang chuan amutui lai chu a har hlol maya thom dim taka tho chuak thua in aip te pui le silai chu a hol chuak zuya urang imeng rei to e mai lovamu ve to te khai even na nuaya chuan thla amuang bokani kan mu hlum lo chawlo mole ti inaron besar sara ranga chuan men chok ka ngai Renthlei nem kamut pola chuak hau lo zunram te thiar langin vamule to khai ti in buk tual mei enga chuan an phun sara pasal tha zuya po in an phun thom chu hai bik hau lova harwang takhian aron tho chuak ve boka e khaya thian te u in vazom vele thian te thazar nuaya anau pangber hanmut bur mai chu a kal te u tlem tal chu waching vero u khowara hlaviu to lovania chhun lama kan kalna tura la thamsia in ha chol ve ngai ani ti in thut mun te aron rem zui ve a pasal tha hang lian chuan zuya ke po ka tho chuak ve chiani hi uranga la muturin katir thei thlot lo he pa em hi chu amakania o ka thlamon pui ber mai tin sang ku nga chu aku abeng thaka zuya chuan ron tui ni in nia
pakal khat deuh le tlema pathur hmalam deuh ti taka omlo sela chuan lunei lovin heng lai kor kam vela hian kan mu thlep vel mai to om sia uranga hi ka chuang ve thlo tani ti naron fak zui hlak boka rangku nga chunui thadu hau lo hian nangni pani hi in vahan chuam mai tak em vamute u in ngai tu lunglen nak lain kalunglen zong in ron no trio zo vekalom ti in alo nar zui le a zuya chuan taka mandeu khan mual zen nula lal humi kha ibe sei ru ve deuh thin kha ania lunglen te po om tho mai ron ti in mei eng a chuan an then war tha loma chuta an thlang kor kam an mi tha te an phum na zon vela chuan molte tliak risak thom an reta thut mai an ti chu re ngal thapin an silai le chempui an siam rem ngal thuaya an bul maya an chhopsa meicher chu nunin silai nen chuan fia turin an ve thlata dana pasal tha ranga chuan ma ruain mi ruang an phum na mun chu an han en fel masa a ma se ti danglam mutur an retlat lo ranga chuan ni chin deuh in ron tho chu ma khan engemaw hian min mol tlat maya kadoi wange ni ka mul thi te ading de ur maya mual zen lal hian mi aron tir le ta nge ni anga kan mi tha te tharau cholna mulo hian min ron mu sakhi tamayem ni ang ti te kalau ngai tu man dewa ati sara zuya chuan chuti ani chuan arang lamin ruwa man na kan nei awangai om ve uhang aron ti ve vata ma se hangliana chuan ni keipo karon thona chan ber chu ania moltu ka nei ve tlat pe kalom mole hetianga moltu nei le multhiding ang hi chu upaten sapui hu hanga an ngai de ber thin zoka thildang ni tura kalau ngai ran lova kanei noi le thi sen rim vel hi beng toya hi chuan aron be sei hi karing sa de rim bok nen mei pui te hi vur eng le de wila akal kiang le thui mayang aron ti sam viawa buklama chuan an kir san le ta a buk tual mei eng a chuan valu pa pali te chu silai nen in ring tak hian an loading to a zui lianan an muthut mai chu mual zen rale moti in apkhu chiang kher mai khaya nangni in mo pu teu thla han nei chawilang chuan pengleng tluk zatin ka thlok liam ngal duang chu mole mual zen ral aron lian ta emoti in chuti te chi makan phu chu le ronti in zuiliana phuna salutuk chu an nui tha hloma azia lo hle mai zuya thom nei na chang kan lo hrelo ani tin valu pa te chuan an ron chang le thuaya valu pa ro da la chuan keini poin mual zen lam thom ani tak lavin ti in kan ron pong zuan tho ngota eng thil nge ni ta le ti in bo deuh ha hian a ron zot le ta mei pui te chu kil tlangin pasal tha rangku nga chuan zan lai pel lam to khuan ma som vela khan moltu kanei deuh thuta kadoi wange ni ka mul thi te ading deuh tamaya ka fim khur lo luata ka thian te ka ti har bok nen kan mi tha te kan phum na lama khuan thom kan han hre deuh lo mole ti in thil om dan te chu an han soya zuilian chuan ron tui ni ve in mual zen ral nge ani anga kan mi tha te tharau cholna mulo hian min ron ri grab tamai nge ni ti te kan han thli thlai de walo mole ma se u hanga hian beng toya ani aring thunga thom la chu hei are le tamu mai sia eng tak chu ni mole ron ti in a hoi vuta valu paral jinga chuan khai naw te u kalorin ang le kalo be se ang nge in pasal thadik tak chuin lo ni sapuya nai nge ani chu sapuya nai ni khua a danglam na le moltu nei phachin to hi chu pasal tha po pasal tha wang tlang chunglam an ni pha fo renga thlain ti mu nge mai tia asoi zo chi chu an thlang ruama chuan thom ron chuakin ari zui tarap rap mai le thomom na lam chu hoin an re ngal thap maya valu pa ko ruma chuan kan beng toya chuan apual tura kan da sa chia le ning noi te kha aron mu fu tange yani chu puar khopa muang chu mo mei puite hi vur eng le de wila ai zo a in thiar filim zui mai tura ngayang
ti in zing lam thing changwara chuan meipui chu an lakil thap hloma ma se beng toya chuan apuala anda sakhiru le ningnoya te chuan puar khop mutlat heklo le buka tanga mautluk vela chuan aron vel ta thur mai valu pa te chuan pasal tharam chuak ka chuak kan ni lova nu naw ne na om kan ni bok nen min ron bo lui ani ngot lo chuan khua avar har to don lo boka bo buai lo lo ila afin thlak zokang kan kalna tur ala la tham sia min ti khot lai pal lo zokang e ti in kut thlak tum thran lo chuan buk chuan veng tangot mai ani sutia buk tual vela an thum ta ka chuan pasal thadang te po chu an ron tho chuaka an nu le pa te nen lam chuan ron thovin buk tuala chuan an zimam mam hloma beng toya tan po han po mai chu thil ol ai ani ran bi khau lowang le ma se chu sapui huang taw le ngol tak mai chu an rin a in a huai sar tatlat mai pasal tha rang ku ngai da na pel tatlat o treu thek thok hian an awa nang mi ko mo pa I chan pual tur le itana kan da han kha I du tok lovamo pelo chele sa thlak lo che po kan ni lova ke ni nan lam hian min ron be seyamo ti le sapui om na lam pan thlak chu rual tamaya ma se valu pa te chuan lo dangin ranga in sumri te khai hetianga a huai sarani chuan remfel da vin ruah manila I beilo longu kan che chual hlau chuan pakhat lek po insan thei kan ni lovania ronti in andang thei rama valu pa kol ruma chuan man lianan ruah man na han siam te se aron ti ngal zata man lian chuan khaya valu pa te an om laya ke ber kher ka tong te chuan kan che fu lo palange aron ti zui thuai boka valu pa te chuan man lian ange in ruah man ro se an ron ti tak tlat sia chuan pasal tha rang ku nga chuan hang lian ruah man na han siam thuai ro he sapui hi kamil thak lovania kan kap le top mai donem ni ron ti in sang ku nga chu akuta zato kher mai pasal tha hang lian chuan chutia min pembu beltlat sia chuan ti hian iti teang u ranga kuta zato boka adu nalai taka han ka pop mai phot sela keini nan hunga kan lo thlo panga ka zui thei ani chuan kan kap zui ve ngal bokanga aba ka chuan atul danin kan che zui to mai don nia ti in ruam man na mol mang te chu a han siama rangku nga chuan phur fele thatho tak hian asilai chu kau sa in ngo chunga chuan avelu ta tham maya hang liana chuan zuin valu pa tele pasal thadang te chuan ron thlop zui bokin thom dim tak chuan beng toya thom chu uluk fe angai thla in an zui ta a buka tanga le pui fi nge mole ka chuan lungpui phena hian alo nial thrat thut ran maya mishing rima riat ve le chuan hoi fi makin lungpui chu a hual thut tamaya pasal tha rangku nga chuan silai kaw sa chuan thingbul be chan hian atin wanga ma se sapui thaza le lungfing tak mai chu aka thei mai bik tlat lo asa huat thlang turin ommun ason char mai boksia chuta rangku nga chu in sum zo to heklo ini ni ro ti pa chuan kap zui ta thor mai le sapui chu hu thotin azuang zoka athin rim chu tlan chia ta tum hlek lo le ngala chuta rem vak lo chung chuan chu sapui huang taw le huai sar tak mai chu pasal tha som rual zet chuan an han karon ta chiam maya silai zen khuleng vut kara chuan chempui an hum zui far boka chem tum nen chuan an ve phei zui le ngala pasal tha hang lian chuan ta hian min lo ngai chang ula kan thli thlai ma salokange enge an te reng ni tin ma a ruai zuya ranga chuan a zui lui tho mai chuta nimpik zinga tang chuan ron zuang chuak thutin hang lian a zona tak chuan aron dok pheya hang lian a chuan a rei ba ta tak a feiken chuan lo chunin sapui chu ara thota ma se zal zui mai chu atum mel lo fei pu vu chung chuan aron be pheile ngala silai mu le fei liam tur chung chuan athin rim shik thlak alaron tumru kher mai anom nalam hoya aron dok phei pur chu hang lian chuan lo sat zotin
nung chi ami sang ku nga chuan alo sa zui boka ma se akal lai an lakham lo nung le aval upa te pali chuan alo sa zui le in sapui chuan din zai alarel chuang lo rut hian rut lu phei trota ato pa chuan a chaw ve de uta aniange nung lamalo om pasal tharual te chuan an lo sa ron ngeng ta ka chuan azal zui ve ta a ke phiat datin aleng faya achat zui chu anita valupa te chuan in hliam pal kan omem enge kan din mun le ti in an ron thli thlai zunga ma se van ne siamin tuma hliam le hansil ong deuh po an om hau lo hangliana mal veilama erawh tu ma hriat lovin sapui hamna arin ru maya thisen po abavenin nian mai ma se ain thup thiam mawang chuan tu ma nan hresan lo lang lam po siam lem lovin apum chuan an peizon tangot maya buk tuala chuan an mut tarua mai le nu naw le nau pang te chuan mu na man ti in an lom lat kher mai an tho man hriat pha ka wang chuan an lo ngai tu hle maya ma se tu ma hliam le nun na chan an om lo chu lom thu an lo hril mol mai ani khofing lo chatin khua aron var zui deuh maya sakhi satle man la nei te chu siamin thil dang engemote nen chuan khovar rual chuan tuk chuan an kil thuaya hangliana le apa kap zona ten an tumram le an pandan tur an soyang chuan kalantum ta nu naw le naw noi te chu valupa te ho chuan an kalma saktira hangliana le pasal thadang te erawh ral rel pa in anong khomuang thung nu naw an kal liam tia chuan hangliana le a ho te chu thu khomin thilan soitlang lai hloma zuiliana chuan hang heta hian mual zen pasal tha te chu kan lo ngak lo don nge niang hei kanom venual to thowa mual zen khua chu kan vazil ngal lo don ti inaron zota hangliana chu nui sakin khaya zuya chulam zong man mo view ri lovang eng poni se kan nu naw te tan khan ria buk fel fai taka kan sual pui phot an ngai do na wangin lova kal ve ta ula usang anen hian kan ron khomuang le lokange van ngura ho an ron lan mai takin min ron thon thut lo nan chin chang lo hriat masak thei hi afin tlakang tia arua man na chu pom tlangin midang zong chu zuiliana hovin an liam le ta hangliana chuan urang khoen chung chu lo thli thlai chinila en laya an ron lang lo ani chuan kan chung te kha kan zui ve mai don nia ti in chhun lam chu beng chirang chung chuan ha dam nan an hmang ta an chung te po chu kal zelin nawrual eirel hun chhovela chuan ramri an thleng don der mai hangliana ruwa manna angin hangliana pa kap zona chuan an ria buk mun tur te chu valu pa te a hrila tuyanuamin a hmun ma arem boka khua hial din don poni se a hmun chu du thu sam ani hot mai zuiliana ho po karlova thleng ve in en laya ria buk khuar man nge chutumin an chazui sang hloma tuilak thatok taksiamin naupang ho po in nuaman tikher mai an bo ruak chu hrethiam ve vak heklo eng to po nei lo chuan an nu le pa te thazar nuaya an reve nak hloma an nu le pa te ro chuan thil tam tak ngai tu in thi le dam in kara tu bo le dolung in kar tak mewa oman ni chu hria in zata kanui po an har sadri hle khua alo tlai lam viau ta ka chuan hangliana te thian tun po a hla thei angber chu thlirin mei po an nun ngam to lova in ralring takhian engpo ma chhon thei turin an om top mai ani pasal tha rang ku nga chuan ngai tu na dang nei in hanglian hote hei voin chu an ron lan mai mel lo boka ron lan hun chu an nei ngei don sia kan sapui tha mang hian ilo ti thai ve hrim teang ti in anui thata hangliana chuan nui sak pa hian eng tin nge mo kan ti thai theyang le ti in alo buai vi mai sanga chuan mual zen ho an ron kalani vai chuan buk chung hian lut ngei dona buk chung lam kong ka chunga son beng to ya hi khaila
an lu ve le atla thei turin kan kam do na lom ti in anui dara hangliana chuan ipei phota thu ni mai alom ti in an han che dun ta beng toya ruang chu buk chunga chuan zon lutin ram hrui thatak chuan an khaya buk chung lu ve le atla thei tur chuan an kam boka chutia an set vel lai chuan hangliana malpuya tang chuan thi senaron luang zoi tamai ranga chuan hanga enge omzia ti inaron en sak thuaya hangliana chuan a holutuk beng toya tin hian min shoot pal mai ni hi atiliam maya ma se ranga chuan a hliam chu en chiangin ni zana khan ilo in hliam ani mo hei chen enga nge ilo in thu ti in tlang sam tuite chu asora thatak chuan atuam sak zui boka hangliana chuan usang it is athak mai liam puitur ang mayamin boy som chule midang omlai ni hrelowa ka van nei thlot ani hi aron tinang nanga sangkunga chuan hanglian kan lalfa pa van ngura chezia isoi kha thil tak chuan yang mo kha chen kha kan in zuya nau pan laia tang to in ichian isangoi zon puitenge ngei po min hril lo ania ilaka hian enge mo kan ni chi le tuna po hian kalaka chuan zeb ruk ilanei khopin ania karin ni ti in lungoi lo mel tak chuan a en ran maya hangliana chuan urang mai che hian ilaka eng ma ka zeb ozong leinem min zot la chuan ka hril mai tur che nia min zot ka hril lo che ni chuan ka ze pani anga ma se min zot miu silova ti in anui tha a sangku nga po chuan ti ngai na rewak chuang heklo anui vele ta huya hangliana vek chuan ni takana thil dik takani alom kasava ve in ka hria dru kania keiti lawa chuan atong ta chawin an hriang chu mual zen nula ta hi an khongai thla ka sin vanura hian apalal na ma chuanin adu danin atal vela nula si nip deuh te lo tongin thing lo phurdun ni se ka thiam lo ran lowang ma se chu tiang ni lovin an du lo chunga an thiang hlim na para thlia saka kumkhua a an thin lunga ser nunga siam to tur hi kapai dam theingang lovani ni kalo tiam to ange in vanngura chuan kapa fei hi tonni alanei khopang hril cheila chuan a hun po ngak man lo khan ichele du anga kan tumangin kan che theilo wang ti ka hlavalom hril lo che hi ka tum reng hleinem ti anui varin a feiken lai chu achul vata ranga poina hria thiam pui khop mai alo ni mo ranga remchang masabera mual zen khuwa chu kan lut le molang mual zen khuwa kan chuang lut le ani ngat chuan ka chempui hian kaip te alu alo bokang ati chum maka athina rim vele no kher mai hangliana chuan urang engpo ni se khuwa in min thim nan ma hian kalve ta phot maila mual zen ho ron tho chu hun chu kan lo ngai chang pa ze la niang chu ti in an tho chuaka kamal chu adam ta mi mai nang puiro hi bol pu te hi lo ni rurang lo mo ti in a thian pa chu a fak zuya hanglian kalmai mai te kholo view su o tunsina chuan zo kher ngai lovin engkim min hril tlang vek thin tong che ranga chuan hanglian a zui pa chuan ati chara hanglian a chuan ole urang nizan masa a ek uizia po kha hazep lovin ka hril tlang top mayang che aron ti zuya ranga chuan kan nau pan laya kan lui kalna ek min man tir kha awi fe zawk ti hero ti pa in hanglian a monga chuan a pet zui tai maya lim tak chuan an kal zui ta mop mai mual zen kho chunga chuan tlai ni tlatur chu asen phut maya ami zaleng ti chu hanglian ate chung ku chuan an lu hne hle a zui tu te po an bang bik chuang lo zanri ei khama chuan lal le a upa te chuan ro relin lal in an thungir khap hloma lal fapa van ngura po dam vieu to in a thu chuak pe to apa te ro rel na kianga chuan an ro rel te ngai thla in alo thu ve upa te chuan an mitir te chu thli thla in an chan chin chu eng po ni se hria ta hun an ti to hle maya
lamkal in tirin an ramwak laklo lai po ni se chanchin hria hrim chu an du to a tlangau pa chu kovin an kho pasal tha singi ngale anaw te pani van ke vale dar thanga te chu ko tirin an pasal tha rammu te thli thlai tur chuan atuk var triana chuak turin an hrila engpo thleng thei ani awangin fim khur taka che tur chuan an fui zui boka chung ko then khat te chuan an lal ro rel dan te chu fu an ti lo zia le man lian te chung kwa an uizia te chu an hril fak atling hlom boka chung ko tam zawk te chuan an thlo mara seng tur wang chavin hang lian te chung an zui lo kha ni a ra seng zo to ni hlom se zong hang lian te chung kwa khazuin an lal ro rel na tlan san dan ngot an ngai tu ngei don si a an khonula mel tha kol ku ngi chunga thleng angkha nula tam tak tong ve an om nual ve nen an khotlang bo ruak chu aruk hian athi inari thle maya ami zaleng chuan an hne in an kham tak zetani leng nar ara khuan hun vela chuan hang lian ata thian dun poin son tlung chim ram phar nuam taka an chung te ria bu khuarna chu an thleng ta a nu naw te chu lo mu hil to in valu pa le pasal tha te chuan buk tual mei enga chuan mer hnang lai pa in hang lian ata thian dun chu an lo ngai changa an ron thleng fel tia chuan chanchin tlang pui te chu an lo zota sang ku nga chuan engma chanchin soi tur po kan nei lo ve hang lian a dai leng ka nga khotla ya chu zong chu ni mai e ti in an fiam thu masa luta hang lian a en chung chuan an nui ham hloma ranga vek chuan tak takina eng thil dang lamah mu le hriat tur om lo ve zanin chulung muang takin in mu ha chol theang ti pa chuan tuila ka te chuan a in sil zui phara hang lian a chuan an buk sak le an chet vel dan te chu en kualin e khayo in ria buk sak chu mual zena kan in ai kha na tha in anuam dai mai ka ti hetianga tha te eng tin nge moin lo sak man chu le tuilak la ho tha em mai sia avahan nuam don em ti pa chuan ayan kual zunga valu pa tele pasal thadang te po hang lian a fakna chuan an lom na ro e nu naw tiam lovin pasal tha som le paruk te chuan buk tual mei pui chu hual train nu naw tan po thlamuan pui tham an ni a then khatero an chung te an tel velo awanga ril ruking bai de la om ma se thukhat vua in an lung rual tlang hle maya hang lian a chuan apa ne na an thil ruah mandan te chu soi chuakin thian te u charlian khuwa zuan tura chuak angin in soi mai la helai mun hi kan tumber zawk chu ani a in ngai dan te ani chuan helai mun a hian emaw chen chu in ben belri kan ngai don ani enge in ngai dan ni hlom le eile in thu hla kan bu thar ei phalo mai la sa le ba hra lam te nen hrok kan in chom thei mayang chu ti te kan ngai tua han ti a midang chungoi thapin an ngai tua bing mel hlom hle mai valupa kol ru ma chuan manlian sa le ba hra in min dai lo huna eng tin nge kan kho sakta kang lo kan nei lo te chuan ril ramin kan thi mai do na sin nu naw he zat kan koi ve boxi a ti aron changin hang lian a chu an en thapa hang lian a chuan ni e ke point chung chu ka ngai tu alom mual zen khuwa siam thaturin dikna le mangai na nen tung ding le turin ram kan mu a in ngai phot mai teng u khodanga tanga mual zen kan be ni chuan run mingpu in kan in khap seng don silova kan siam thattum khuwa hi ti chiat vekani ang chu thil tha ani lo awang le mani khuwa siam thaturin khodang mi le sa kan mamo lova keimani bok hi siam thathei om chun kan ni awangin mual zen khuwa chuan kan kir leang ti in apa ne na an ruah man na te chu asoita a valu paral zinga chuan ani chuan man lian kan thlo ma le kan thlai thlo chua sa te kha eng tin nge ni don aron ti zui ve nga la hang lian a chuan nui sak pa hian in senganga in ta ni ang in thlo chua le in thora chu in chan hau lovang aron ti zuya
in en sak hangliana ruah man na chu la rakim vek lo ma se tha anti in an phur tlang hle maya a thian pa rang ku nga chuan nui var pa hian khai hanga helai mai pui kianga soi angot hi chuan i don hau lo ni o aron ti da ta sang ku nga chuan en le ra hlom mai hangliana chuan ni thilol ai chuan i don lova lungrual takle thu khat vua kan tran tlan angai don reng ani hei nu naw nen phei chuan kan than hema khotlang siam tha tham chu kan omalom le eng poni se huaisen taka kan ma chhona ngai phot don ani in chaw tlang sia zanin chu hadamin mutmu han tu ula naktuk lama ram vakin sa te kan pel don nia aron ti ta ka chuan phur takle lung thu tak chuan an mutlang ta hloma chun zom zel tur